multimeter sui hi atlo lo ve thei khop maya chat du em maya chu wang chuanin ka thei ang chin chin ni chu ka nei thar tir hianin a sui hi ka extend deuh mai thina tun tuma hianin ka ti dan zinga mi pakhat a tha deuh ber ni ka hriat le rem chang deuh ber ni ka hriat tang pakhat ti dan chi khat kan ron en tir don ni tha ti ve lo omani chuanin du len lo ti ve don nia ti hianin a chip ka zai hek la hi ka tilang lem lo wa ma ro chu ka ron soi fia thawanga hei a hrui a hi a bul thuda hian ka tan mak mai ni chuan a hrui a hianin wear ta na kan man thin 0.75 mm ho kha ka mang mai thina chu bileng tok tur chuanin drilin kava ver ko pe thin ni ngil dewin khumi pin ron chu a chho na tur zon thleng velin wa ver tlang si lo khan ka ver phei mai ta chuanin wer chu ka thun lut mai ji hei hi a hlui ania ten glow stick ten kan chara a tlo deuh nang ka te ma se chu a chun he te ti hi ka du to zo ka ni ti khanin drill a kan ver kha angil thiang ber ni tura ani tura nia kan wer ne khan a in tiat deuh tok vel tur ni hei ka zai thak to na ni ka ver kuak zo khanin ka zai thla chawani ma chan chu ka zai thak ma sak chuan ka wa ver khanin a wer lu na tur a ka wa ver kuak phe kha ama sai sin a ko thei don lo ni a khuar thei don lo ni hianin super kuin char zom le mai thei turin ka rual rem thiang berin ka zai ani khanin thei a chi ba hianin khami wer mor toi te kha char thei turin kan ti lang deuh chawa chuan a pin mor lor deuh tlem te khanin ka zu char ta mai ni tiếng khanin a positive negative lam ve kha a hrui pan hi khanin ka siam mai thina ni a hrui hi sei deuh hlek te po ka mam bo thina ka in thela wangin ti khan u a hrui zom vak ai chuanin thain kan thei dewa he lam pang po hi ti hian ka thak dei ni hela hi po phoi mai thei ang chi ho khan kan ro man deuh boka chu ti lo chu engam bo ni khwa vela po phoya han sik soi pol tuina boi thak ve deuh thin ni ti hianin awer kha ka char be to wangin a chhin poi ka char bitta hilai hi super go char lo pang cruise ti kan char po a tha ve ho mai the ni chan chu ku super go char po ti chu bet nge tang reng khop mai a awer ra hi chu a thak geu wangin thiet angai chuang lo wa poi chuang lo ni lam dum lam ni ka char to na lam khan ya sen lam pang hi hei khalat char be ve lo lam ania om dan chu tiang kho ni mai ni ti hianin hei awer helam pang akwa hianin kati ka hno phuin ka char du lo ni a chan chu engemaw huna thak tul pal thil thu da han po chuale mai thei turin ka da ni awer hiarin om tha to boka tuna ka wer mana hi 0.75 mm ania hei hi khoi nuam tok chawa azoi thaboka tin hei polycap ania ka wer mana hi havel ste po thalu tuk thawani wer ani rim kha chuanin a thai em vekani 0.75 hi khoi nuam tok vel in kan thai dewa alien chu du aina khong deuh lekani khan hei engemaw thut thila po hei hilai hianin a char na lo kholo pal deuh po ni se po thon mai the nia chu tiang chuanin a le lam po hi positive lam poi tiang tho hianin ka da ani khanin hei ti hianin kan pot dokanga helaya char hi ain bok thua apin na kan chu char na hen bok thua zong ni lovin ain chuk tua rem zonga char khani selangin abok lo dewa chutin lo hatin bok thua zonga char chuanin hetilai kwa hian kan hno lut leng thei lo thina ni
khá khá sệt về mấy mấy ta nè thế lại uể là hí tối thế cháu gần tỷ lô rằng anh chả hiện tóc về cháu à xây lek khan cho anh gần chả mấy đó này thì anh liệu mấy thì khá khá trăng cài về ta kinh cần tỷ lăng lệ đều lóc này